Football titi part 7 na ngaithla ve leh dawn ta ila. Manchester United goalkeeper loan-a Turkey lama khel chhuak mek Andre Onana hi an ram Cameroon tan player pawimawh ni mah sela Africa Cup of Nations khel tura Cameroon squad-ah tel a ni ve ta lova. Cameroon hian team-ah buaina lian tak neiin chumi hrin chhuah zingah chuan ngaih a ni. Cameroon hian an ram football-a thuneitu ber Cameroonian Football Federation president atan a hmaa an president thin Samuel Eto'o an thlang nawn leh a. Eto'o hi Cameroon player awm tawh zawng zawnga ropui bera ngaih a ni a, mahse inkhelh a chawlhsan hnua an ram football-a hruaitu mawhphurhna a chelh hnuah neuh neuh a nei leh thin a, a chhe lam rawngkaiin a chim ve reng. Mahse tunhnaiah president-ah thlan a ni leh ta a, thlantlin a nih hnu lawkin an national team kaihruaitu Belgian coach Marc Brys a ban nghal hmak a ni. Brys leh Samuel Eto'o te inkar hi a tha lo hle niin sawi a ni a, chutiang karah chuan 2026 FIFA World Cup Cameroon hian an qualify zo lo bawk nen Samuel Eto'o hian bana remchang dapin a hote hminin an national team coach hi a ban ta ni berin a lang a, an tual chhung coach tha David Pagu hmangin Brys hi a thlak hmak a, team kaihruaitu thar a ruat. Samuel Eto'o leh a hote hian Brys hi an ngei lo niin a lang a, hemi bakah hian he an inbanna chheh vel tarlan hrula national team player te Brys hian Cameroon Football Federation thu ngai pawimawh lo turin a fuihpawrh thin tih te, Brys hi meeting pawimawhah inlan lovin training program a kalpui dan kim chang te pawh a pe duh lo tih te, sponsor tute nen an kar a tha tawk loh bakah squad selection chungchangah hun tiam a ngai pawimawh lo tih thu te tarlan a ni a, heng te hi an ban chhan lian tak a tling. Hetiang boruak karah hian coach thar hnuaia inlan tur Africa khawmualpuia inelna sang ber hmachhawn tur Cameroon squad-ah Andre Onana hi thlauhthlak zingah a tel a, ani bakah hian Vincent Aboubakar leh Napoli midfielder Zambo Anguissa te pawh thlauhthlak an ni. Anguissa bik hi chu hliam a nei vang tih tarlan a ni a, mahse an star lian dang thlauhthlak an nih avang hian Cameroon tantute atangin sawiselna a tam zui hle. Crystal Palace chuan an striker pawimawh Mateta hi chelh an duh a, mahse club eng emaw zatin Mateta hi lak luh tumin an hel mek a, chuvang chuan a hmalam hun hi a chiang thei rih lo. Palace hian contract thar an sih hmuh tawh a, mahse inremna an la nei lova, tunah phei chuan contract thar chungchanga an indawrna an ti tawp rih tih tarlan a ni. Mateta hian kum in June thla khan kum 28 a pum a, vanglai hun hmang mek niin tunah hian Crystal Palace-a a contract neih mek hi kum 2027 nipui hun thleng daih a nih avangin tun season leh season thar daih bak hi contract a nei tawh lova, team-a a pawimawhna leh a thawhhlawk zia ngaihtuahin Crystal Palace tan chuan contract ziah tharpui vat a tul hle. Mahse amah heltute avangin an la hmin thei rih lo a ni. Brazilian defender langsar Thiago Silva fapa Isago Silva chuan a pa hnung zuiin a pa khelhna thin Chelsea-ah professional contract a ziak ve ta a, kum 17 mi hi a pa ang thova defender niin Chelsea Academy-ah hian kum 2020 khan a pa in Chelsea a zawm tirin a nau Iago Silva nen an inzir tan a, tunah chuan professional contract lai ziakin senior level-ah kan hmuh zui thuai beisei a ni. Silva fapa hi defender a nihna zone-ah left back leh centre back-ah chhawr theih ve ve a ni a, hei vang hian team tan a tangkai zual. Chelsea leh Arsenal inkhelh tuma Moises Caicedo red card chungchang chuan thil dang kaihhnawih a nei a, chu chu Tottenham midfielder Rodrigo Bentancur-a'n Reece James a tlawh tuma red card a chawi ve si lo kha a ni. Foul dan in ang em em maiah Caicedo-a'n red card a chawi a, Bentancur erawhin red card a chawi lova, engvang nge? Hemi chungchang hi Chelsea boss Maresca ngei pawh zawh a ni a, manager nihna atang chuan thutlukna in ang lova siam a nih thinna hi hriatthiam a harsa hle tiin a chhang a ni. Sawifiahna pakhatah chuan Caicedo kha chuan Merino kha a tum a, tum chunga tlawh niin Bentancur erawh kha chuan Reece James kha tum lovin a rahin a va rap a, chu bakah chuan Caicedo-a'n Merino a tlawhna lai kha Bentancur-a'n Reece James a tlawhna aiin a sang hret a, a hlauhawm zual. Hei hi hemi foul pahniha thutlukna a danglam chhana sawi BBC-na a tarlan a ni a, an sawifiah chung hian inhnialna erawh a tawp phah chuang lo. Enge kan ngaih ve dan le? Arsenal tlar hnung that zia kan sawi thin a, goal an chhuah tlem em avangin an langsar zual pawh hi a awm hle. Mahse football match-ah reng reng chak tur chuan goal khung ngei ngei a ngai a, Goal chhuah lo mah sela goal an khung bik loh chuan an chak thei lo a ni. Chuvangin pet goal a pawimawh a, chumi kiah chuan team che tha em em mai. Arsenal tana tun season-a goal khung tam zual an tlar hma player te bik hi an dinhmun sawi ta ila. Bukayo Saka hian match 70 a khel tawh a, goal ruk khungin assist tum hnih a nei a, match 70 atangin goal contribution pariat a nei. Victor Gyökeres hian match 15 a khel a, goal ruk khungin assist a nei lova. Leandro Trossard hian match 16 atangin goal nga leh assist tum nga a nei a, goal contribution 10 a nei tling der tawh. Gabriel Martinelli hian match 15 atangin goal nga leh assist tum khat a nei a, goal contribution paruk a nei. Mikel Merino pawh hian match 19 atangin goal li leh assist tum hnih a nei a, goal contribution paruk a nei tawh a ni. Arsenal tlar hma player-a Trossard hian a thaw hlawk rih ber a, ani aia goal contribution nei tam an awm lo. English Premier League champion team kan en let chuan tun hnai season 10 chhung bik thlir ta lawk ila, champion team player ina top scorer an nei tum thum a awm a, a bak zawnga champion team in top scorer an nei kher lova. Mahse tun hnai season hman zo tak 10 atang hi chuan English Premier League champion team player zinga goal khung thei bik an awm tlang puia, season 10 atangin season saria champion team apiangin goal 20 khung tling player an nei zia ani. Champion team player goal khung tam berin goal 19 a khung tum khat awm bawkin champion team player goal khung tam berin goal 13 a khung tum leh goal 15 a khung tum khat ve ve a awm tel bawk. Manchester City Pep Guardiola kaihhruai team chawin English Premier League tun hnai season 10 chhunga Premier League a goal khung tam ber player goal 13 leh goal 15 chauh nei chungin no moi an chawi thei a, club dang leh an mahni ngeia pawh tum dang zawnga kha chuan goal khung thei bik an nei zel angai a. Hemi kia hian tuna Arsenal team hi an bil ri hreta, mahse la rawn dawk thei erawh an ni tho. Top scorer ni kher lam kan sawi lova, champion team in goal khung tam player an nei tlangpui tih kan sawina ani. Chumi tel lo chuan Arsenal hi an champion thei angem. Tuna an din hmuna tha a, mahse engmah ala chiang lova, an champion zo lova, goal pai tam player an nei lo bawk ani ngat chuan goal khung thei player an nei tha tawk lo na hi kan koron tur ani le ngeiin arin awm ani. Tuna hian Victor Gyökeres an la luta, mahse Gyökeres a ro ro a khelna hmasa a goal a khung thei ngai tuain Arsenal player ani hnu hian beisei chu a phak tari chia lova, malam hun kal zel tura enge a nang ti ero kan soi thei phak bak ani. English Premier League a hian season hman zo tak hnu hnung 10 atang kha chuan champion team te hian goal khung thei bik goal 20 bor vel khung tling player an nei deuh zia. Chutiang chu Arsenal hian an nei lo ani chuan an tan champion a harsat pha deuh angem ti hi zona awm thei ani awm e. Hei bakah hian English Premier League season hnu hnung 10 a champion team te goal khung zat en ta ila, 2016 champion kan ti mai anga, chumi awmzia chu 2015 16 season champion tina ani. 2017 champion kan ti chuan 2016 17 champion tina ania. Chutiang zel chuan soi thata ila, 2016 champion Leicester City in goal 68 chawan khunga, 2017 champion Chelsea in goal 85 an khunga, 2018 champion Manchester City in goal 106 khungin 2019 champion Manchester City in goal 95 an khunga, 2020 champion Liverpool in goal 85 khungin 2021 champion Manchester City in goal 83 an khunga, 2022 champion Manchester City vekin goal 94 khunga, 2023 champion Manchester City khan goal 94 khungin 2024 champion Manchester City in goal 96 an khunga, 2025 champion 2024 25 season champion ti na ani chu Liverpool team khan goal 86 an khung ani. Tuna hian Arsenal hian English Premier League a champion beiseina an nei sanga, champion thei turin an din hmun pawh a tha a, table ah pawh hma an hruai mek ani a. Match 13 an khel tawh a, goal 25 an khung. Match tina goal khat point pakua pahnih zel khung ang an ni a. Hetiang zel hian kalta sela league match 38 ah chuan goal 72 point pakua paruk chauh an khung dawn ti na ani. Round up ta ila goal 73 tun season ah hian an khung dawn ti na ani a, chu chu a tha tawk ta lo thung ani. Engwangin nge kan ti chuan a chan chu English Premier League season khata goal 73 chauh khung team 2016 17 season atang daih tawh khan tumah an la champion ngai lo. Goal 80 tal khung tling thei ni zel a tul a, chu chu hun kal tawh te khan a ti chiang a, van nei viau erawh chuan Leicester City angin goal 68 chauh khung pawhin a champion theih na meuh mai. Mahse goal 68 khung champion puitu te kan sawi dan chu thil mak a ni tih a nih kha. Van nei na sang tak ken tel loh chuan English Premier League ah hian tu hnai season 10 chhung bikah phei hi chuan goal 80 khung tlin ngei ngei a ngai tih thei a ni a, chu chu tuna Arsenal goal khung dan thin atang hi chuan Arsenal hian an khung tling thei dawn lo a ni. Chumi ani awang chuan goal khung lam hi Arsenal tan hmasawn a ngaihna langsar a ni tih a chiang a, ma an sawn thei loh chuan an tlar hnung tal hi an nge that season tluan a tul dawn a ni. Mahse season chanve pawh an la hman lo awangin hma sawn an ngaihna kan sawi kawngah hian nga ri erawh a la ngai. He statistic champion team a bet tlat thin hi chik loh chuan hriat loh ve theih tak a ni a, chuwangin kan chhui zau ta a, anol puina kan hriat atan kan chhawp chhuak a ni. Nizan inkhel result leh zanin inkhel tur te kan sawi kai leh anga chumi zawah chuan transfer thulengah kan lut anga, transfer thuleng zawah tun tuma kan topic hnuhnung ber atan Ronaldo leh Messi chungchang he channel kal tlanga kan la sawi kai ngai miah loh kan sawi kai dawn a ni. Chumi hma chuan nizan inkhel result lama lut ta ila, nizan khan Spain a Football League sangber La Liga khel chhunzawm a ni a, Rayo Vallecano leh an mikhual Valencia te goal khat ve ve khungin an inhne tawk a. Italia Football League sangber Serie A ah Bologna in an mikhual Cremonese nei lovin mikhual team Cremonese goal thum goal khatin an chak a. Cremonese tan hian English striker Jamie Vardy an goal hnih khungin a thaw hlawk hle. Jamie Vardy hian Italian club a zawm hnuah match khata goal hnih a khungna hmasa ber a ni. Zan ina in elna then khat khel chhunzawm tur a awm a, chung zingah chuan English Premier League ah dar khata AFC Bournemouth in Everton an mikhual dawn a, dar khata vek hian Fulham in Manchester City an mikhual dawn bawk a, dar khat leh minute 45 ah Newcastle khelmualah Tottenham an leng lut dawn bawk. La Liga ah dar khat leh chanve ah Barcelona in Atletico Madrid an mikhual dawn bawk a ni. Atletico Madrid hi an chak a nih chuan Barcelona hi point ah an ni rual thei dawn a, point 34 ve ve an nei anga, Barcelona hi an chak a nih erawh chuan point 37 an nei anga, La Liga te bulah hma an hruai chhunzawm zel anga, chu bakah chuan Atletico Madrid nen an inthlauhna point rukah a zau thei dawn a ni. Transfer thuleng sawi kai ta lawk ila, BBC na transfer thuleng thar a lawr khawm a tarlana mail in tarlangin Manchester City goalkeeper English goalkeeper ni bawk kum 23 mi James Trafford chuan City hi chhuahsan a duh a, January thla hian a khel tam theihna tur club pan a duh a ni. Talksport in tarlangin Crystal Palace French striker Mateta kum 28 mi hian Italian Serie A club AC Milan zawm a duh a, Serie A club AC Milan pawh hian Mateta hi lakluh an tum mek a ni. German chanchin bu ten tarlangin Newcastle chuan Danish striker kum 22 mi William Osula hi goal chhunzawm zel an duh a, mahse ani hi German Bundesliga club Frankfurt in lakluh an tum chhunzawm zel a, Frankfurt hian West Ham atangin Niklas Füllkrug lakluh an tum thin bawk a, mahse German striker hi chu lakluh tum chhunzawm ta lovin Osula ah hian an insorbing niin tarlan a ni. ESPN in tarlangin Arsenal chuan roll thar thang duang tak mai South American player lakluh an duh a, chumi atan chuan a thuphungin inremna an nei pui tawh a. Ecuadorian player pahnih unau phir leh nghal kum 16 mi Holger Quintero leh Edwin Quintero hi an la lut dawn a, kum 18 an tlin hnuah kum 27 ni pui huna Arsenal hian an la lut dawn a, chumi tur atan chuan a thuphungin inremna an nei pui der tawh a ni. iNews in tarlangin Sunderland chuan Arsenal player thin Matteo Guendouzi kum 26 mi hi Lazio atangin lakluh an tum mek. Italian chanchin bu ten tarlangin Roma chuan Tottenham atangin kum 20 mi French forward Mathys Tel hi lakluh an tum dawn a, Manchester United atangin Joshua Zirkzee lakluh an tum bawk a, Zirkzee hi an la lut thei lo ani chuan Mathys Tel hi thuk zawkin na zawkin an dawr dawn a ni. Florian Plettenberg in tarlangin Manchester United chuan Frankfurt atangin German left back Nathaniel Brown kum 22 mi hi lakluh an duh a, Real Madrid leh Barcelona te pawhin Brown hi lakluh an tum. Team talk in tarlangin Tottenham chuan Porto atangin Spanish forward kum 21 mi Samu Aghehowa lakluh an tum chhunzawm zel a, January thla chhung ngei hian lakluh dan kawng an dap dawn a ni. Heti lai hian Manchester City in Bournemouth atangin Ghanaian forward Antoine Semenyo hi January thla chhung ngei hian lak luh an tum chhunzawm zel bawk. Italian chanchinbuten tarlangin Real Madrid defender thin kum 30 pakua mi Sergio Ramos chuan European football khel leh a duh a, tuna a khelna Mexican club Monterrey-ah hian a contract a zo hnai a, December thla thleng chauh hi contract a nei a, a contract a zawh hnuah Italian club emaw European club khawi emaw ber hi pan a tum a ni. Football Insider in tarlangin Nottingham Forest chuan Inter Milan atangin Dutch centre back kum 33 mi Stefan de Vrij hi lak luh an tum mek a, ani hian season kal mek thleng chauh hi Inter Milan-ah contract a nei a, a contract zawh hunah free transfer-in Nottingham Forest hian lak luh an tum dawn. Kan sawi lan zawk tawh ang khan kan topic hnuhnung ber atan chuan Ronaldo leh Messi chungchang he channel kaltlanga kan la tih chhuah loh ki hran deuh hlek sawi ta ila. Ronaldo leh Messi te hi an daih rei si a, an tlo bawk si a, a ber nihna khawvelina a pek tam ber te an ni hial awm e. Chuvang chuan an chungchang sawi hi ban phal chi pawh a ni lova, keini pawh hian kan bansan dawn lo a ni. Tun tumah pawh hian he channel kaltlanga kan la sawi lan miah loh, an statistic tam tak zingah an thawhhlawk dan hriat chian zualna ni thei kan sawi dawn a, chu chu an khelhna club tan tualchhung league sang bera top 3 team an hmachhawn tum te, top 5 team an hmachhawn tum te, top 10 team a awm an hmachhawn tum te a an sul hnu a awmzia berah chuan top 3 team, top 5 team, top 10 team te laka an chet dan, a hun laia team che tha ber ber te laka an chet dan an khelhna team tana an sul hnu te a nih ber chu, chu chu kan sawi dawn a, chu bakah chuan table mawng lama awm team che chhia, table mawng lama awm team pathum te leh bottom 10 kan tih ang te an hmachhawn tuma an chet dan an sul hnu kan sawi tel dawn bawk a ni. Top 10 team an hmachhawn tuma an sul hnu atang hian tan ta ila, Messi hian top 10 team te tum 283 a hmachhawn tawh a, heta tang hian goal 224 khungin assist 83 a nei a, goal contribution 307 lawih a nei a, match a khel zat aia tam goal contribution a nei a ni. Hei hi top 10 team te a hmachhawn tum atanga a sul hnu a ni. Ronaldo pawh hian match 323 ah top 10 team te a hmachhawn a, goal 225 khungin assist 66 a nei a, match a khel zat deuh thaw, goal contribution 291 a nei a ni. Top 10 atangin tizim ta ila, top 5 chin an hmachhawnna atangin engang sul hnu nge an nei. Messi hian match 32 ah top 5 team a hmachhawn a, goal 17 khungin assist 32 a nei a, match a khel zat aia pathuma tlem, goal contribution 29 a nei a ni. Ronaldo hian top 5 team tum 44 a hmachhawn a, goal 12 khungin assist 21 a nei a, goal contribution 13 a nei. Top 3 chin thliar leh ta ila, top 3 chin team te Messi hian tum 64 a hmachhawn a, goal 42 khungin assist 18 a nei tel a, goal contribution 60 a nei tling. Ronaldo hian top 3 team tum 72 a hmachhawn a, goal 30 khungin assist 7 a nei a, goal contribution 37 a nei a ni. Team che chhia lama an sul hnuah bottom 10 table a an hnuai lampang sawma awm te an hmachhawnna a Messi hian tum 295 hmachhawnin goal 272 te mewa khunga assist 39 nei tel chawin goal contribution 411 te meu a nei a, bottom 10 team te a hmachhawnna atang hian match a khel zat aia za chuang daia tam goal contribution a nei a ni. Ronaldo hian bottom 10 team te hi tum 327 a hmachhawn a, goal 273 khungin assist 78 a nei tel a, goal contribution hi match a khel zat aia tam a nei a, goal contribution 351 a nei a ni. Bottom 3 table a an hnuai lam pathuma awm te an hmachhawnna atangin Messi hian tum 87 hmachhawnin goal 88 a khunga, assist 54 nei telin goal contribution 142 lawih a nei a. Ronaldo hian tum 95 hmachhawnin goal 71 a khunga, assist 24 nei telin goal contribution match a khel zat 95 a nei a ni. Messi leh Ronaldo te contribution a hun laia team che tha leh team che chhia te laka an sul hnu hi a khoi ve ve pawh turu tak a ni a, a bikin bottom 10 laka phei chuan forward thapa ngai takina an career puma goal contribution an nei zat zet an nei tlinga pui tham tak a ni. Ole khati chin kha tun tuma football ti ti kan ngai thak thei chin chu ni le phot ro se.